VC te khanin High Court kal an tum tu kha news ah kan hria kan hria. Mara chu vawiin nia news ah chuanin High Court a an kal tak thu kan hmu ta ni. Tichuan chumi bakah chuan hei news dang hrang hrang kan riak anga kan ti ang an ti an ti lo tih hi Bula Thanzar hian a rawn sawi leh a. Hei hi tilai sentence hi a lar khawp mai maw tun opposition ho tawngkamah chuan kan ti ang tih hi an ti lova tih lai vel bawr hi. Tichuan hei Mizoram bjp palai ten Union Finance Minister an kawm tih a ni a. Tichuan Doctor Vanlalthlana pawh hianin Union Minister a lo kawm ve bawk a. Tichuan Sky Walk leh hemi Rope Way hi an la chhui zawh loh thu kan hmu leh bawk a. Chhui zawh thu te hi hriat a chak awm tawh khawp mai tiraw hemi chungchang pawh hi. Tichuan a hmasa berah hianin hei Mafeli lirthei ah che sual tih hi news a rawn lang hlawl mai a. Thenkhat chuanin a video te pawhin lo hmu tawh mai thei a thlalak te pawh maw. Vawiin chhun khan hei dar 12 leh chanve vel khan Youth Icon 2024 host Mafeli hlawn do chu nu leh pa te nen Thenzawl daiah lirtheiin an che sual a, ngaihtuahawm erawh an ni lo tiin a rawn ti chhuak a ni. Tichuanin hei Mafeli hi Youth Icon host a nih hma hianin beat contest tih te pawh a lo host a, host hi a a ngah tawh a ni. Aw host na hi ngah tawh em em mai a, chuan tun hnai Youth Icon a rawn host kha chu amah pawhin a hit pui viau niin ka hria a, Youth Icon atanga lo hre thar chauh te pawh an awm maithei marawh chu Mafeli te unau hemi Hlawndo sister hi Hlawndo sister te hi an rei tawh ang reng viau mai a, UK an awm lai maw London an awm lai tang tawh khanin music video te pawh an rawn nei thin a, a lo hre hmasa pawl chuanin inhriatna rei tawh viauin ka ring. Khatih hun lai naupan laia an zai tlar dal dal hun lai tang tawh khanin eng eng maw he social media velah chuan hmuh tur hi awm leh zeuh zeuh thin a. Mafeli sawi dan hi han chhiar ta ila sumo an su a, amah chuan a hmaiah pem a nei ve deuh bak engmah. Hliam dang a nei lo va, a nu chu darthlalang ke in a hmai a ti thi a, a pa chu a nghawng na a ti deuh a ni. Zo Inspiration te lunglei kal turin hmu fuhin Mafeli nu leh pa hi Haulawng damdawiin an panpui a, thu ziah lai hian Mafeli chu chetsualna hmunah a la awm a, an sumo sut nen hian engtin nge an in rem dawn hriat a la ni lo tih a ni. Hei anmahni zawk hian an su a nih hmel sumo an su a an rawn ti a maw? Aw ni sela Mafeli te lo dam lo tha chhuak leh ngei turin an chhungkua hi kan duhsak tak zet zet a ni tih kha a ni ta sela tichuanin VC te High Court ah an kal ta tih hi kan chhiar ang ang. All Mizoram Village Council Association, AMVCA, te chuan an term pawh tawi a nih avangin Guwahati High Court Aizawl Bench ah Mizoram sorkar khinna tur an theh lut ta. An term pawh tawi a nih avanga Mizoram sorkar an khinna hi AMVCA te chuan vawiin ni ruk thla 11 kum 20 pali hian court ah an theh lut tih nia hei thla 11 an rawn ti a thla 12 tih zawk tur ni awm tak a ni maw kar leh lamah ngaihtuah anih hun tur hriat theih a nih an beisei ukil atan Mizoram ukil senior ber zing ami an ruai tih nia Mizoram ukil senior ber zing ami a nih chuanin Pu Ramzava kan kan advisor to chief minister chhuak ta chiah nge nia nga Pu Marina nge nia nga maw kinah kan hre thuai tur a ngai ang Bengvarna zawhna chhangin AMVCA President Kelal Ngaizuala chuan An term pawh tawi hrim hrim avanga court a kal an ni lo tih sawiin mipui thlan VC te zawmna humhim kan duh a ni. Mipui thlan VC te zawmna humhim kan duh a ni. VC lo la ni leh zel turte tan pawh duh duah tih a nih loh nan duh duah tih an nih lohna atan VC zawmna humhim tul kan ti. Tin kan term pawh tawi ringawt hi min thlangtlingtu mipuite za lohna a ni an ti. Heti lai hian Chief Minister chuan zpm Southern Headquarters Office hei chu a thusawi bawk khan rawn kuat nawn leh dawn a nih hi. Eng nge niang VC Trump kal mek hi Covid avanga pawh sei a ni tawh a, a tul hunah sorkar chuan a pawt sei theiin a pawt tawi thei a, hei hi sorkar thuneihna a ni. Tunhma pawhin pawh sei leh pawh tawi lo awm tawh thin a, thuneitute thuneihna a ni. Court ah kan khing dawn tih thawm te kan hria, an buai peih chuan min khing se tiin an tan chuan buaina tur awm loh thu a sawi tih hi a rawn kuat nawn leh bawk a, engpawh ni se news thar lam em em a awm lova, a thar lam berah chuan vawinia an case a kha an zu theh lut tihna a nia, nakinah engtikah nge list dawn tih hi chu anmahni pawh hianin an la hre kher lovang a, an la hre lo reng bawk a hei rawn ziah hi maw nakinah Guwahati High Court Aizawl Bench tih website ah khan in duh leh lo check out ve ula tikhan cause list kha en theih a ni awm ang a, chumi niah chuan chumi chu khawih tur a ni tih kha rawn lang diat diat zel anga maw a tuk a khawih tur ho kha tichuanin Chutah chuan an ni pawhin an hre ve chauh dawn a ni. Pawh ni se chumi hma chuanin hei government ukil kan tih sorkar ukil te chuanin hemi an khinna copy hi an dawng tawh ngei dawn a chhan chu hetia court a zu submit tur hianin a copy kha an serve vek a ngai a an receive a ngai bawk a a khinna te khan chutiang te ni vang chuan engtiangin nge an khinna hi an rawn tih tih taka hi chu sorkar ukil ten an hria ngatin sorkar ukil mai bakah Enge niang a sorkar te pawh kha an va forward leh dawn a maw hei hi sorkar khin han tih hianin tlem hianin a case hi a rei lo thei lo thin a chhan chu a concern department hnenah hian an va serve leh ngai thin a sorkar ukil te hian ti hianin engtin nge in lo reply dawn tih te pawh an va zawt ve thin a tikhan an reply dan tur te an dawn sawn hunah tikhan court ah sorkar ukil te chuan an lo dinpui leh mai dawn a ni. Umm tichuanin kan ti eng an ti an ti lo tih hi Pu Lalthanzara an rawn sawi leh a, hei hi kan chhiar chhin anga thu thar em em an sawi lo nih chuanin ih hei chu kan chhiar zawm lo mai dawn a ni amaherawh chu thil thar a awm a nih chuanin thu hran ni se la maw. MPCC chuan vawiin ni ruk thla 12 kum sani 24 chhun khan an office ah political session an hmang a, thusawitu MPCC President Lalthanzara chuan Enchhin sorkar chanchin sawi a ngai leh thin a inthlahrun awm a tih thu a sawi. Lalthanzara chuan he enchhin sorkar kan ti ang an ti an ti lova, kan ti lovang an ti an ti leh thin si te chanchin hi sawi a ngai leh thin. An chanchin sawi ngai leh thin hi a inthlahrun awm khawp mai. Amaherawh chu thusawi tur min supply tu ber an ni lawi si a, an pawnfen hi kan hlim san sak lutuk chuan Zokhua a kut hnathawktute hi kan ti beidawng lutuk ang tih pawh a hlauhawm bawk si. He zpm sorkar hi Congress Party in kan duhsakna chu an intiam ang hian kut hnathawktute thlai thar lei ngei se la, sawhthing te pawh hi lei ngei se, chumi hma chuan an sorkar hi tla mai lo se tih hi a ni ti nia. Hei an lei dawn a, an inbuatsaih nghal, an inbuatsaih mek a, an inbuatsaih chhung pawh hian an lo sawi nasa khawp mai maw opposition lampang hi chuan. Zpm sorkar in sawhthing an lei mekah pawh hian Congress Party chuan mit Mit an chhit kar a ngai dawn tih sawiin MPCC President chuan anmahni party mi hlir society an indah a, sawhthing kg khata cheng sawm ngaiin kan lei ang an ti a mahse cheng sawmli pahnihin an lei tih thawm te kan hria. Hetiang thil hi Congress chuan kan inliam mai mai dawn lo a ni tiin an hotute inthurual taka ke pen mek hi thlawp tlata mi tha tam takte luhna tlaka an party siam turin an party mite an sawm tih a ni a, hei hi tak tak a ni nge maw? Cheng 42 in an lei tih hi a ni a, cheng 50 an lei tih khanin entin an cheng 50 kha lo tlin lo ta se khami a tlin lohna zawngah kha sorkar khan an tum tur ang deuh khanin zpm lampang khan an sawi a, hei hi thu belh chian dawl a ni ngem tih hi nakinah kan la hre chiang turah ngai teh ang aw. Tichuanin hei Mizoram bjp palai te chuan Union Finance Minister an lo kawm bawk a, Doctor K Beichhua, K Hramo bakah MADC, CEM, M Laiko, MADC Deputy Chairman C Chennai, C Chennai leh C Chennai leh bjp National Secretary Delson Notilia, Notlia, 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 Delson Notlia, MDC ten Delhi-a Union Finance Minister Nirmala Sit Nirmala Sitharama, Nirmala Sitharaman an kawm tih nia eng en sawipui ang aw, en chin ang aw. MBJP palaite chuan Mizoram insum dinhmun siam that tuma harsatna hrang hrang an tawhte chu Lo hriatpui tur leh state dangte hmasawn ruala Mizoram in ke a pen ve theih nan theihtawp chhuahpui turin Union Finance Minister hian ngen ti a ni a. Nirmala Sitharaman chuan April thla kum 2024 a Siaha a tlawh Siaha a tlawh tumah Special Package cheng vaibel chhe 75 an lo dil chungchangah Siaha District chu Mizoram kilkhawr tak inkalpawhna pawh a that lohna hmuna awm an nih vangin dawmkan an ngai takzet tih a hriatpui tih sawiin Special package hi pek ngei a tum tih a sawi bakah Ministry of Finance a official te chu a tul anga lo bawh zui turin a hriat tir nghal a ni tih a ni bawk a ni. Pawh ni se a lawmawm tak zet a ni ka ti ang a, ram hmasawnna duh theuh theuh hi chu inlungrual takin a kal thei in ka hria. Chutiang deuh chiah chuan hei bjp te pawn Union Finance Minister an zu kuam a tiang hianin A party inbeihna lampang khan zu sawi lem lo a ni aw, kan ram hmasawnna tur khan zu sawi mai a, hetiang hi a chhiar te pawh nuam a, ngaithlatu tan pawn ngaihthlak te pawh a nuam deuh awm e. Puma Thlante hianin hei Union Minister lo kawm ve bawk a ni. Nimin ninga thla 12 kum 24 khan School Education leh Higher and Technical Education changtu Minister Doctor Vanlalthlana chuan Union Education Minister Dharmendra Dharmendra chu a pisa a hmu a, School Education leh Higher School Education leh Higher and Technical Education Department kaihhnawih a, Mizoram sorkar hmalakna hrang hrang leh mawh Mizoram sorkar mamawh hrang hrang Mizoram sorkar hmalakna hrang hrang leh mamawh te a sawipui. School Education Minister hian Mizorama PM Mizorama Primary School Mizorama Mizorama Pradhan Mantri Pradhan Mantri School neih belh a tul tih a thlen. PM Shri hi Pradhan Mantri School for Rising India tih niin Centrally Sponsored Scheme a ni a, National Education Policy, NEP, 2020, Kalpui hmasa tur school thlan chhuah 10,000 sangli zanga awmin heng school te hi school dang tana entawn tura buatsaih an ni a. Mizoram bik atan school thlan chhuah 30 a awm mek a ni. Doctor Vanlalthlana chuan Mizoram Engineering College chungchang a thlen bawk a. Prime Minister in Mizoram Engineering College Pukpuia hawn Pukpuia Pukpuia hawn atanga kum nga hnuah pawh Class la kal tan theih a nih loh chhan sawifiahna leh Mizoram sorkarin hma a lak dan hrang hrang te Union Education Minister hi a hrilhfiah a ni. Higher and Technical Education Minister chuan NIT Lengpui Campus-a State sorkarin harsatna a tawk harsatna a tawh sut kian mek a nih thu a sawi a. State sorkarin forest clearance a neih loh vanga penal interest chawi penal interest chawi tur cheng vaibel chhe hnih vela an tihhniam thu a hrilhin cheng vaibel chhe hnih vela an tihhniam thu a hrilhin Ministry of Environment, Forest and Climate Change lama Ngaihvenpui turin Union Minister of Education hi a ngen nghal a ni. Heng bakah hian School Education Minister Doctor Vanlalthlana chuan Samagra Shiksha zirtirtu hlawh chungchang a sawipui a, Central atanga programme hmang tura tih tam lutuk tih tlem a tul thu a thlen bawk a ni. Mizoram Education Minister leh Union Education Minister inkawmna a zarah hian Corporate Social Responsibility, CSR, kaltlangin Mizoram School thenkhatah Science, Science, Technology, Engineering and Mathematics, STEM, Lab neih a ni dawn a, hei hi academic session thar atanga hman tan theih tura beisei a ni tih ni bawk a ni. Hei bjp lampang a sawi tho khanin hmalakna hrang hrang hi Thian Central an zu thlenna ah chhanna positive tak tak mai an lo dawng thin a, a lawmawm tak zet zet a ni tiin kan khar leh mai teh ang. Tichuan hei skywalk leh ropeway la chhui zo lo tih kan en leng a, Anti-Corruption Bureau, ACB, te chuan sakawr hmui tuai tlanga skywalk leh Chaltlang chu dur tlang inkarah ropeway siam chungchang an la chhui zo lova, Lok Ayukta ah hun a dil belh tih a ni. Bengvana thudawn danin Lok Ayukta chuan ACB te chu Skywalk leh ropeway siam chungchang an chhuina November thla kum 2024 a theh lut turin an ti a, an chhui zawh hman lo vangin Lok Ayukta ah hian hun an dil belh dawn a ni tih nia. Engpawh ni se kan chhiar thla zel ang a, hei hi chhui a hei hi chhui chhung a rei ta viau mai a. ACB hian thil chhui chian ngai a la tam avang leh Ropeway leh Skywalk siamtu JVNEIP Delhi te chu Mizoramah thu zawh fiah belh tura koh chho leh an la ngai avangin thubuai hi an la chhui zo dawn hnai lo deuh. Tarlan tawh angin mnf Vigilance Department leh Legal Board chuan Skywalk leh Ropeway siamnaah thil dik lo a awm nia ngaiin ni 22 thla 11 kum 2021 khan Lok Ayukta-ah complaint Lok Ayukta-ah complaint an lo theh lut Lok Ayukta-ah complaint an theh lut. ACB hian January thla kum 2024 kum 2022 laihawl velah an chhui tan a ni. Tourism Department pawhin an Director hmingin ni sawm ni thum thla hnih kum 2022 khan Lok Ayukta-ah thubuai an theh lut ve a. Lok Ayukta-in thil hrang hrang a zawn Lok Ayukta-in thil hrang hrang a zawh let zingah rinhlelh an neih leh nei loh chungchang a tel a. Tourism Department hotute chuan mimal emaw company rinhlelh tarlan an nei lo tih kha a ni bawk a ni. Engpawh nise kha kha vawinia news hit ka tih zual te a nia, inhmuh dan te, inngaih dan te comment section ah in lo sawi leh dawn nia aw.